Pathian lehkhabu thianghlim i lo chhiar ang. Korin khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn thawn hnihna pung sawm pakhatna pawla leh tirhkoh derte. Ka at deuhnaah hian nangnin min dawh theih ka va duh em? A ni, dawh pawh mi dawh thei ngei chhap chhap e. Pathian thikna in asin ka thik cheu ni. Krista hnenah chuan nula thianghlim anga ka pek theihna tur cheuin pasal pakhat ka hualsak si cheu a. Nimahsela rul chuan a ngamthlemna in Evi a bum ang khan Krista lama takna leh thianghlimna ta chu eng emaw tiin in rilru an ti khawlo dah ang e tih ka hlauthawng a ni. Kan hrilh cheu ni lo, Isua dang hrila in hnena lo kal apiang in lo ngaithla a, thlarau in chan ngai loh chu in chang a, chanchin tha dang in pawm ngai loh chu in pawm duh zel mai chu in pawm duh zel mai maw? Chung tirhkoh lian ber te chu eng kawngah mah tluk loh ka inring lo asin. Thusawiah zawng tawng hmang thiam mah suh ila hriatnaah chuan chutiang ka ni lo. A ni, engkimah mi zawng zawng zingah nangmahni lama kan lantir kha a nih loh leh Pathian chanchin tha a thlawn ngawt a. Ka hrilh a, chawisana in awm theihna tura ka intih hniam khan thil ka tisual a lo ni maw? In zinga ka thawh lai khan kohhran dang ten min chhawm dawl a, nangmahni pui turin anni chu ka ti hek a, ka ti hek a. In inhnena ka awm a, ka tlakchham lai khan tumah ka ti hauh hau tak lo va. Unaute chuan Makedonia ram ata an lo kalin ka tlakchhamna chu min rawn phuhruk sak si a. Engkimah nangmahni ti hau tak lovin lova ka siam ka insiam kha. Khatiang khan ka insiam zel ang, Krista thutak keimaha a awm ang hian Akaia ram lama he ka chhuanna hi Tuman min tih reh sak lovang. Engvangin nge ka hmangaih loh che u vang em ni? Pathianin a hria, nimahsela remchanna hmu duhte lak ata remchanna chu ka sahchah theihna turin ka tih thin hi ka ti zel ang. An chhuannaah chuan keimahni ang awm ang hian an lo awm thei nan. Mi chutiangte chu Krista tirhkova insiam chawp, tirhkoh derte, hnathawktu mi bum hmangte an ni si a. Chu chu a mak lo ve, Setana meuh pawh eng tirhkovah a insiam chawp si thin a. Chuvangin a rawngbawltute pawh chu felna rawngbawltu-ah insiam chawp mahsela thil mak a ni lo ve. Chung ho tawpna chu an thil tih ang zelin a ni ang. Pawlan tirhkoh a nih vanga a tuarna te ka sawi leh ang. Tuman mi a ah min ruat suh se, nimahsela min ruat vek chuan kei pawhin tlem tala ka chhuan ve theih nan mi a angin min dawh rawh u. Ka sawi hi Lalpa thu angin ka sawi lo va, ka chhuan rinna hian a ang takin ka sawi zawk a ni. Mi tam takin tisa anga an chhuan avangin kei pawhin ka chhuang ve teh ang. Nangni zawng mi fing in nih avangin mi a te chu lungawi takin in dawh si thin a. Mi in bawiah siam cheu sela, ei zo duak cheu sela, salah man cheu sela, Mahni in chawimawi sela, in hmaiah beng cheu sela in dawh si thin a. Kan lo chak ta lo angin in insitin ka sawi a ni. Nimahsela tu pawhin eng kawngah pawh an ngam apiang a takin han sawi ta ila, kei pawhin ka ngam. Hebrai mite an ni maw? Kei pawh ka ni. Israel mite an ni maw? Kei pawh ka ni. Abrahama thlahte an ni maw? Kei pawh ka ni. Krista rawngbawltute an ni maw? Mi a angin han sawi ta ila, ka ni zawk mah. Thawhrimnaah te nasa lehzualin, tan ina tannaah te nasa lehzualin, vuaknaah te hleihluak takin, thihnaah te vawi tam tak, Judate lakah vuakna vawi khata vawi 40 tling lo vawi nga ka tawk a. Vawi thum tlinga vuakin ka awm a, vawi thum tianga vuakin ka awm a. Vawi khat lunga denin ka awm a, vawi thum lawng chhiatna ka tawk a, zan khat leh ni khat tuifinriatah ka awm a. Khaw fannaah te vawi tam tak lui te laka hlauhawmah te, suam hmang te laka hlauhawmah te, ka chipui te laka hlauhawmah te, Jentel te laka hlauhawmah te, khawpuia hlauhawmah te, thlalera hlauhawmah te, tuifinriata hlauhawmah te, unau derte zinga hlauhawmah te, thawhhahna leh thawhrimnaah te, mutmawhnaah te, vawi tam tak rilṭam leh tuihalnaah te, chawngheinaah te, khawsik leh saruaka awmnaah te vawi tam tak. Heng pawn lam thil ka sawi bakah hian kohhran ho zawng zawng ka ngaihtuahna nitin mi delh rengtu hi a awm bawk a, mi chak lo te ka tuarpui lo ngai em ni? Mi an tlukin ka vei lo ngai em ni? Chhuang tur ka nih vek chuan ka chak lohna lam thil te a ni ka chhuan ang. Lalpa Isua Pathian leh Pa kumkhua a engthawla awma chuan dawt ka sawi loh zia a hria e. Damaska khuaah khan Lal Areta hnuaia roreltu chuan min man turin Damaska mite khawpui chu a ven tir a. In tukverhah kulh hrulah chuan bawmin min thlak a, tichuan a kut ata ka rilru hlen ta a. A thu thianghlim Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen.